thil maklor khom kum sang kha zakwa sumsari khan da lungkhua than ching chuan an khodai aizo lam kalkong sir maya thinga phura afapa aizo la kal lo hmu pa thing fom ania a fom nga don tre pa chuan a chakloka chon risat sata hria a hoi chho chuan an kho thenom lok bong tha omro thangi chu alo ding reng mai pon fen dum pol pengin emin tui u ma phura ro thangi hi ramboya wanga bong tha tanga darlunga soi khom bong tha khwalet le nia chutia an kho thenoma mi da ni si tui choi tura alo ding reng maya mu chon makati hle maya a mu chiang hle mai sia ain reng nuwa khodanga hoilok hlanin alo bo mana ngai thatlo na ne awangin a phur chu a thon sok soka a hota ni afapa aizola kalpo chu aron thleng chop chila an kho thenom bong tha khuami ro thangi thi tho chu aron soitani anoina thing phurna a thla chu a hmu lo ni reng mai kum sang kha zakwa samruk pakhat khan mizoram laili chaklam dewa kho pakhata thilmak angreng taka thlenga he khuwa hian tui changra loka lowan neya anjinga mi lal awa chu pathian ni po holovin lowaria ka pathian ni tlaya chuan an lo ra le lama aparon kal chu a mutatlat mai aron kuk de ura ira nge nge a khi chu kapa ni reng mai pathian ni te engwang lo kal nge mo ni le tiril ru chungin lo ngai changa ma se are lo te apa chu aron thleng chop chila mihring kalpa ngai tan thlenna man ji zang ni lo ti tur kho parangin aron thleng thla lalawa chuan hloruk na nei ta ka wangin thla malu san ta ya apa po chuan aron zui lem lowa hoi chuak ngam to lovin atom tareng mai ni zana chuan thlam chu pen thom hina hel kual reng maya thlam bang onga te chuan ron bi tu chu anom ti hriate emin mitmu chu aron lang le kur thina lal awa po chu hlau wangin amu hil tami alowa atu zinga chuan zual ko an lo kala apa thi thun ron hril ta ni fapa te ti thai zong ain lar tlat mai chu makve takani kanin hnoya hian ar puitin to pasari vel kanda zan khatila jinglam ni to zo kang chu an rita hlut maya an tlan truk truka an tlan let lea an tlan ton ta sek mai electric ka ona stepa ka chuka ar chu arwalin an tlan phei truk truka an hoina lam inang thapin an dinga an tlan let lea an hoina lama bok an hoi let le thap thina an hoina lama chuan engemaw chu awmani ang tin ngun takin ka bia ka hmu thei ve der silo thoman chuami alowa hlau nei an ni tero achianga engma ka hmu lo wangin ka chhole ta ni ka chhum te po chuan chanchin min lo zo ta engma ka hmu lo thu ka hrila minute nga hnu vela chuan an re zuya kan mu hin zui ve ta mai bok ma se reipo kan mu hin man lo kan chauka chuan ve kual sak thom hi oma jing lamani tawanga kanu le pa chu an tho to ni hi ka tiril ruwa ka har ma chuan ka chung te po an mut muna ngoi rengin an lo har ve ve ka lo ni ka pa chuan kan mi khwal sitting room amu chu a tho ma ni ringa chutiang chi chuan kan in ring kual ve ka kan mi khwal chuan kan le khazir du kan tho ma alo ngai ril ru ve tho mai a hnuwa kan soi ho le na kan hria dan chuan choi do kan kal hual sakhi ang kan ti ve ka chu tom chu chauka ave kwal sak nuwa chona muang tial tiala atopa chuan chauka kongkhar kalna chu ari taraka thom pore zuita kongkhar kalna ri raka chuan tuemo chuaka ni ti hriat theya chumi rual chuan komchaka tang hian kan chung te jinga pakhat hian kaparun awa veng thenoma kan chung khat laina nu pakhata thi thuaran soya kan thau sang sanga ma se chauka kongkhar kha alo la in kala rirak kan hriat khan alo in hong mi alo ni kan chung khat laina nu pakhat kan veng alo kala pianga miron tlo zia thin chuan atop nan miron tlo ni hi kan titani kumsang kha zakwa somnga april tha khan kai thuam ale tlang khu ma chu rul pui hlima tangin aizola chi se phur turin an kala rek tlang pang kal lain awri ruai ruan theta an ma loka chuan palian pui mai dumren run sarwa ka local tho thoan muta an mani lampana local an ya wangin an tlan cheta kai thuma chu korte nara abiruwa tlang khu ma chu changel hungkara abiru thung
anomna chu aron paltlang tangeya kai thuma chuan akal liam tur chu abi ram rama mihring ani lo ti hriat ngoi ngoi hi akal liam tho mai ni an hlau lutuk chuan khuwa an ho nuwa po an soi chuang ngam mai lova an dam lo ve a an samte po atlakol hial rengani kumson za chu liam ta kan sikula hian nuwalai takhi ron thoka kumni nu vela chuan chung ko thila wangin mundanga ain som ta ni wandoi thak takin accident awangin a boral zui ta hlok maya a boral hi kumtop nai deuh to ania hemi kuma hian board exam tur zulai te chu study camp kan nei puya kan bengor ve khop mai ka thian pa pakhat hian fiam thuin in madam khan aron tlo lo cheumo minti le zau thina kanui liam maya achang chuan ka ngai to zui ve tho mai kan kem zan nung bera chuan riak ve tur sar pakhat chu KTP thila wang na riak thei don talowa keima kari anga ya zandar som pakhat vela ri towa mipa palinga vel thahnem ngai zual chuan me chan la choka ke chu bathroom a kain phi vai bor bora chuti lai chuan chiang zetin bathroom pon lama chuan thom ka hretat lat maya me che pakhat hi anui ri kar maya achang na phun le ni ani a thina anui ri chu ka hriat fo nu nin ka hretat lat maya tui herna paipa kalona pon lam ka bi lain tu ma ka mu box silo kein sil zo chuan me che ho ri na room lama ka pheya an lo mure thiap to mai makti dewin pona ka chuaka bathroom bulvel chu ka va ena tu ma ka mu silo mi pa ho le khazir mek te chu ka va en le ani chuan engemo an lo sei khoma min mu ve le an ngoi ta dai mai ngai thalo angreng takin computer ka khoi zuya ka thian pain kan madam chung changa min fiam na kha ka hre chuaka anuam lo chu ka tiru viau to mai mi pameng rei ho po motorin anin buat saya anjinga pahni chu an ron pheya sar zanin chu atop zanan ni boka kan bula ron riak phei vela an ron ti heu mai le engemaw hriat le hlau an ne ni ka ring ngala motorin ka in siama ka phei ta pawani hemi zana hian kamu hil toimotiin anmut muna an phun sara an zunna chua poin an kalpui dia dia mai chu amakati angreng hle maya atuka chuan match an exam zota tlaya zanri kan kil ho lai chuan zanlam anom dan chu ka zo tange ngeya ani ho chuan thil hriat chu midang nan hriat hlau takin min hrila thom ka hriat ang chi khan lo hre veya chu mai ni lovin in noi chau kalama ke pen ri thlep an hrele thina lo ni rol thar wal tan chuan a hlo om du viau ta ve yang an madam chuan aron tlo tak tak ani mayang em le ram huai liam kon he ram huai liam kon hi Mizoram chimlam National Highway 54 lunglei kongpui na thial le pangzol khoin kara oma thala lovin kalpela harsa katia ka chuan na tanga chukin thla chukalata ni ka motor chuan puita chuan hetiang hina chanchin min hril boka helai mun hi kumsom panga bor vela sang towa accident tam taka thleng towa zan tlan thin motor te chuan kalpel an hria passenger mu hil te po an kai har thina ni ome tongtraina hmun ang renga an man hun poin a sang hi are thei chuang nowa sangkha zakwa samko pakwa tanga sang nin kara khan helai hmuna cheng te chuan sa kho chi sang chin chiana Christian Hindu le Muslim te chin chiana phunin hun ser an manga mombati an chireng thina are ta ninan soi helai hmun hi sang to lo ma se a cheng te chuan ngai thatnan tin mombati an chirenga khual jing te poin an tlan pel donin mombati chu athi ni chuan an wa chi ve le mai thina helai hmun hi nipuya po avot deuh ru reng maya chhuna tlan kan nia ma se lumlem lowani kashiat vedan kumsang kha zakwa samko pathum October tha chonu lam hun lai vel khan kapumang te ho chom mi thirwang phor chungin helai hmun hi an tan tlanga zanrei to lama in hriat theu karinga khati hun lai vela kha chuan tunang hian motor changkang tak tak te khala om hek lo le jiple gypsy kha Mizoram a chuan an man tamber mai ani ome kapumanga chuan mi thirwang phor chungin a ma zo ka thlana hemi hmun hi
an tlan pel deuh chi atia a kong chho an zo tran thui vak lo an tlan hnuah chuan motor chu mak tak mai hian a thi thut mai a self te kha nei ve hek lo le running start angai miau sia mi thiruang zui tu te hawa phur chu a chuk tira ama le mi thiruang omna kuang nen chuan running start tur chuan a hnung tol tran ta ni kongkoi masa ber ka thlendona pocho motor chu anung du ta lowa ka hnung tol zela voi thum ka beita anung du chuang lowa ka thian te ho omna lam kan thlir chawa an lang phak to lowa voi ni dang ka hnung tol le chuan ram huai liam kon an ti chu ka thleng don ti ka in hre reng maya khuwa chu vot viang ma se ka thlan chu a sa phat phat renga nung tol don chuan nung lam en angai sia mi thi kuang chu ka hmulo thei si lo ka in ti pachang luya voi khat dang ka han ti le chu anung thluk maya ma zong in ka tlan don mo ti chuan anung tol zong bok chuna tlan zela thil lengemaw phezua hi ka hmuwa ari bur ka hrelia abak chu engma ka hriat zom talawani atiani ti chuan kapumanga chu motor brake that lo wanga accident angin an ngaya thi chhawngin a oma van nei thlang takin hun rei tak dam doina om hnuin aron thavele tiala khamini tangkhan tun thleng hian alua sampakhat ma atole talo reng ani vampire te hi anlo om tak takem ni bai tharte domestic boss ati lama chuan thon thua tanga chui chawin atop lam le lai hol vel tang chuan vampire real life om theilo dan chan chin thlengin kan ru zel don nia vampire chu mishing ang pian zia le mel mang nei ania thon thua tanga lan dan chuan thisen do thin mishing te thisen ringa nungan nia folklore vela chuan vampire chuan mishing nulan ngai zong thina mishing khuwa anwa kalpho ta ka chuan boina le thina te anwa thlen thina ni atlang puin ngai ruat na thon thu le movie vela chuan mi thi khuna puan an sin hlun thina mitmeng sen de ru mai vundang sen tai deuh te kan ni thina tunlaya vampire doldang de uliplep ang ngai ruat hi chu an ni ngai me lo thina doldang taka ngai ruat na lo chhuat ran hun hi komsang khazira chhobela tang chau khan ania vampire ti ming hi 18th century nulama tanga lar ta chau khania chuti lai chon balkan le eastern europe tangin western europe vampire thon thu hi ala tran hleya manira mazira mingan soidan po inang lo ve thua thina nia chuti angin greece chuan recall lakas ti ania Romania chuan strigoi ti ni thunga chuti ang thaka vampire thon thuin an suk thlek a hnem em lai chuan tual thi le ruang chhar an tam thin hle maya a then phei chu ruwa ka thi te po an ni thin boka chung mi thi te chu vampire ho tha ni ten mi then kha chuan an ring tarum zel thina thon thua chuan vampire then kha chu baka le sihala te anin ti chan thei lain a then chu an thei ve lem lowa a thenin hnim thla nei lo lai na then chuan an nei thei le tlat thunga a thenin tui thiang hnim le ni engan hlawa chu chuan vampire chu ati hlum thei ni nan soi lain vampire then kha chuan engma an ngai lo thungani vampire in mishinga chuan nunglama chi the daremo da turan ti thina a chan chu chi chu amal te in a chiar nge zela chumi chung chuan atlan chia san dai thei ti ni te in an soi boka chu wang chuan vampire hlau ho chuan an tu vel le luka chian phul vak thina ni ome ole soizau tran donila tun ma tang to in purun war hi thisen zuk thin ran nung rat saking insect kan ti ho hian an hol leya arim na tak hi an ngai thei thin nowa chu wangin insect no bonan manani thina saphishik te po hian purun war chu an min lo em thin ni nan soi boka chu tiang ania wang chami thiam te chuan purun war tangin insect thana hlo an siam nual to renga amai ro chu salit le wangwat lam ho hi chuan purun war hi an ngaina tlat thunga purun war hian bacteria natna rika that ni an soya chu vampire tan chuan thil hla lutuk ani miau sia China le Malaysia chuan tun main
an fate chala purun varim anta thina chu chuan vampire dole tharau sual laka aveng him theinin an ngai thina purun var hi tun hmain kaushanin tharau sual laka himnan biakena in khom line an hmang thina vampire hlawatan mai baka wer uf le ram huai not bonin an soi thin bok garlic chu ancient Egyptian ho khan tharau sual laka himnan an lo hmang thina vampire chuan note mu hi lai thi sena dot thin nan soi thina chumi laka himnan chuan purun var thi anga thil hi an ortir thin nge ni Egyptian hawena an soi fo thin vampire in note mu hi lai thi sena dot thin an ti le banmarama mithi phum to in thi sena dot thin ni an soi kha ain mil riau maya chu wangin barmarama vampire che dan mak tak chu in soi tel vele lok te ang tu soi nge ti ka hreta mai lova arei ta dewa a soi tu ming le a thu soi thlen na kho ming ka thei ngel ve ta de maya engpo chu ni se a soi tu ai chuan a chanchin hriat chu a cha kom jok hrim hrim mai a soyang angin kan da chhong mai ange tun ma Myanmar rama kho pakhata thil thlenga nia chu khuwa chuan no sen mania la cha sen theilo hian thi fo maya a chan an hre theilowa engemo natna chi khat no sen natna hri lenga an ngai mai thina a mai ro chu no sen thita te thi dana chuan thili nang a om veka rei tak nu an hria chua chuan an ngonga hian sena nu ma lo om vek maya chu chu tur lovin an thi pui thin lo nia khotlang chuan makan tin angai nan thelo hle maya eng tianga han ti chi nge niang enge chan ni tang ti nan manga ang hle maya police a po an report a theyang angin police lam chuan an han chhuingial point a chan ni thei tur thil pakhat te po an hre chuak theingang silo sarkar po an beidong titi ta der maya thil makle danglam tak chu ni tin khotlang ti ti lu tu ber ani chhota ni beidong le mangang takin chui zui po chu tu manan ril ru to lova chu thil rap thak tak ti tu la chu angoi le tawang wang mai box sia zoi zoi na chanchin soi po aron chuai ve ti al ti ala thil mak le hlaum chui chua theilo chu ani ngei maya ma se chu tianga no sen thi sen do ta zan khat thil thuwa an thi sen hip kang vek zel tu chu mi hla le dang dai tak ani nge yang tin mi then khat chuan an soi ve le za upok thina chu tianga re tak wang wang nuwa chuan a sang non le chanta thakhata ngonga se na nu ma omathi no sen pani lai te anom le ta thi an tam main malaka chet watwa tangai ta ni amai ro chu tun main Myanmar rama khian doi thiam an tamin in doi hlum le aram tui lei lova in doi te hi an ching thin ema chu tiang ani wang chuan chung no sen te thi chana po chuan doi hlum ni ring tu anom tanuk maya doi hlum an ni le ni lo chu eng tin nge kan hria thei ta kang tin khotlang hruai tu te po anin ron tran ta barmaram hi Buddhist ram ani angin an pui thiam te po doi thiam na ril tak tak le toru pui an nia chuti line pui thiam ni lem lo doi thiam tak tak la an kat ve nu boka ti chuan to ba chuan khotlang hruai tu te chuan Buddhist pui thiam ron mai te angu tin ngai dan an siam felta an ro rel chu bo join pui thiam omna pagoda lampanin an ve chuak ta ni khotlang ai wa hruai tu ve chuak te chuan thilom dan zong zong chu abo bang omlovin pui thiam chu an hril ta veka ani chuan ngun takin alo ngai thla a doi thiam na tang chuan thilom dan le a chan chu alo hrevek towa pui thiam chuan ani ai ma chuna lo rap nge nge a ma se doi thiam turu nangang chuan malak dan tur lo hria a hming lian phum na thlan lamina soita vek maya man deuh tharuk vel liam ta khan in khuwa pa pakhat thi chu thlan muala in phuma chu mi thiruang in phum tak chuan no sen thina thlena arwang chu hai chuak leula hal ral vek ang cheu ti chuan no sen thi anum le to ngai lo wanga tia a soi tira chuan khotlang hroi tu te chuan oi vak lovin an nerna samaya ma se du than tu dang nei chuang hek lo le an soyang chuan ruang chu an va hai chuak le a an hal ral ta veka chu te tang chuan ngonga ser wanga no sen thi chu anom tami alowa are tami amai ni heta thilmak em chu
an hai chua khan tharuk vel lai ruang phum ni to si kha a taksa chete po troi om mi lovin alo la him pial maya a mai ro chu pangti chu a dai vek to thung chu khotlang poina mak an ti em na chan ani zui ta ni han kalpeng le talukila vampire serial film lar tak Twilight kha mangai na lam hoi romance novel sania American author Stephanie Meyer zia ania achangtunu minga Isabella Bella Swan nin achangtupa kumza palila upato minga Edward Cullen ania hetiang taka Edward aupa chan chu atlangwa lai khan vampire in athisena dota vampire tur chu athisena luta vampire tura wang chuan vampire a chang ve ta vampire thon thu reng a chuan vampire chuan thar thei to lova chuti ania wang chuan Edward apo kha aupa to ngai toina mel le pian angai tarenga Twilight film hi kumsang ni panga khan release ania mipui lampon an du hle ni kha tunlai hian thisenin chak tlat hi anom ta zau mai ma se movie lama elo mu fo thisen do thin chakle tron rang em ang chi kha jong an ni ve lova mishing pa ngai an nia ke ni hawang thowin na te an thok ve thina ma se an thisen in chang na chuan mi pa ngai pialam din huna adin tir ta zo kani aro kin thisen an leya anin mai thina ril ruwa vampire kan lo ngai ro danen chuan in person view ome DJ Williams Idaho State University athok chuan chutianga thisen in chaka in ruthin ho chu akum tel alo zer chiang towa mi hlo tling le mi pa ngai ve tak an ni atin Reuters jiak tu Laura Zuckerman chona shilani researchers ten an sia dana chuan vampires tak ta chuan a hun tak zela thisen an do thina chuti ni lo chuan an chawa an hrisel nai na tur hle thina ni chutianga thisen in chak thin ho chuan kan du bang renga hetinga piang hi kan ni big lova kan pian ken ve mai ani e tin vampire te chuan an soisel thina soisel le mi tena an tripal an hlo wangin thisenin thin an ni je chu hriat dar zaw an hlau em bokani vampire kani tia an taksa exam tir tu te chuan magdang lambik na riu an nei theu mai thina thluak lama chu mi pa ngai angan nia an mit no te chu hyper dilated nin an mengdum khuk vek zela doctor ten an exam zel na tanga landanin an mit bun chuan eng chu rot sela a reflect lu na sat bi ke ma wangin zana an hmu chu a fia bi khle thina chu nai ro men haran ti thung thina taksa danglam bik na tam takan neya soi vek sen po ni lo mai thei doctor tena chiang jok an siam jinga tle ma jong chau han sai taila an ha sei chakhle a then khat chuan thisen dot ol sam jok nan an ta jung lui ve thina ni an huna dol dang hle thina mithi vun dang liplep ang deuh hi an ni thin boka an tin po mishing pa ngai aya ale thoka thang chakania a khau hle bok thina an ti role ru rel la tang rengin an chak ton ti po hriat theya ma se film lama kan hmu hawang em aro an ni lem lowa heng vampire ho hi an taksa lum le vot zong body temperature po hi makhleya an taksa chung lum na chu pon lambo ro ka zirin ain adjust mai zela an thisin alum ve lowa sanghang hian cold blooded an nia an dam hun chung hi chu hriat thei ni lowa ma se mishingai chuan an dam rei hle tura doctor te chuan an ngaya vampire chanchin soi chuan zombies chanchina pakai nga la ngai ngei thina zombies chu chiale tha hriat na nei lo mi thir wang lo thole an nia mihring sa ai chak lu tokin an man hlela atram huam thina ani na taka chuan thon thu mai ania movie lama te siamin munom le hlaum takpo ni thina zombies ti hi haitian thon thu atanga lo chua kania haitian thon thu a chuan zombies chu mi thir wang doima kai thonia ma se tunlai kan hriat dan le hmu dana hi chuan zombies chu doima ti nun an ni lowa chumi aya chuan natna hrik virus awanga lo nung an ni jok thina zombies lam hoya European thon thu siamin Richard Matheson le H.P. Lovecraft te Mary Shelley's Frankenstein atangte in zombies chu aron lar chuak chho tanta ni
George A. Romero an kumsang ka zakwa samruk pariata movie siam Night of the Living Dead awang point 80s chhovela chuan zombies chu alar chho chak ve da hle maya kumsang ni chhovela phekha chuan lar takani toni zombie apocalypse concept hi tunaya alar dan berania mishing te chu virus kaina satlu tuka wangin zombie sa anchang ta veka an boy zowa khovel chu aboi tanoi noi mai thina tun hnuwa movie sang sang te siamin Dawn of the Dead te aron lar le hleya Resident Evil phei chuan khovel phan chuak ne hle maya Haitian traditional zombies te chu Haitian thingtlang khotelam thon thu ni tlang puya mithirwang chu mithi tharau biak na mangin doi thiamin atinunga ti chuan zombie chho chu bokor thu hnuai an oma bokor ti hi doi thiam ti na ni bokor in du du atira adu du ati tir tura salani ta thina heng zombies pa ngai ba ka hian Haitian traditional chuan zombies taksa omlo chi zombie astral oma chu chu mishing tharau ne na in zom tlatinan ngaya an doi thiam bokorin amana adoi thiam na ti chakzuna na mang thina ni bokor ho chuan an siam trawa sai doi uma khongin botol chu an cheimoi wak boka an ral thina hei hi wa nei na le tamre na thlen tu ni nan ngaya botola chuan rei takanom theilowa anuwa pathian tharau te chu alo la chung zombies te chu an bole tamai thin ni nan ngaya Haitian zombie chu US in occupation of Haiti sangkha zakwa sompanga tanga thumli vela Haitian apply khan Haitian zombies chu khovel na mel riat chana zombie chanchin sang sang le dan dan sang sang chu aronin tramta ni zombies lam hoya le khabur lar ma saber chu William Seabrook an The Magic Island zia khania Seabrook chuan Haitian criminal code chu tekhin na nga mangin zombie tilar chana criminal code chu article 246 ania anu kumsang zakwa somthum pahnia khan film ho zombies an siam tare ngani Frankenstein thon thu chu zombies thon thulam hoilovin mithi thole chu ni tho ma se scientific process mangati nunania ma se chu tianga tinun le ta ka ania chuan nun ron naina khatta thina Frankenstein thon thu hi sangkhajare sompare ta khan tlang zarania he thon thukal zel awang hian vampire le zombie saran chuak ta ni anu kumzabi sompakona vela Ambrose Bierce chuan The Death of Halpin Fraser ti aziaka gothic romanticism thon thu sang sang Edgar Allan Poe point aran ziak vele boka amairo chu hengan thon thua lang te hi zombie hanti tur chian nilowa supernatural lama apol zok ma thina sangkha zakwa som ni le sangkha zakwa som thumin kara khan American horror author H.P. Lovecraft chuan undead theme lam pochuak thei chi thua siak nuala Cooler in the Vault le The Outsider ti azia te chu undead lam hoi vekania Frankenstein thon thukal phunga chuan scientist in mithirwang minungpa ngai anga siama tum thuania atinung thei ngeya ma se anung changchu aboro ta thungani sangkha zakwa somga chhovela khan Tales from the Crypt te aron chuak velia horror comics sang sang ran chuakin science magdanglam chanchin te aron omle tanuk mai ni thilom dan chiang takalang ta chu zombies te hi chu tunlai khovela chuan anla omlo chu nia ma se mithiam takle scientist te chuan zombie sa chan theina tur virus hi future anna siam theinge don nia chu ta nia an siam tum dan chu chemical mangin natna rik virus chu an siam danglam do na chu virus ti danglam chu thisen na thun chuan taksa athunun tla thei don ti dania hemi formula che hi hero serial film apo khanalan pholanga virus siam danglam taksa lu chuan taksa thil ti theina maksak tak tak ranom ta thina ni ale lama chuan vampire ro chu tunlai hian anom ngei thunga ma se movie a kan hmu thinang chia chia hi chuan ni lem lova mishing pa ngai ni lo angin ram hoile tharau sual te puina wangle an chen chila wanga vampire ni tamai an nia khovel omphung pa ngaya vampire chi big chu pathianin asiam vero arin omlem lo hle thunga om thei po ani hek lowang